Awle thlirtute zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah hian tlawm ve ngai lo Lalnu Ropui Liani thlan awmna an zalhna ngei hmun Denlung khuaah kan awm a. Tichuan hei ka bulah hianin Pu Ti Lunghnema a thu a, ani hi pati ti thiam tak leh tawnhriat ngah tak mai a ni a. A tawnhriat ngaihnawm tak tak te kan inzawtin kan inngai thlang kan thlir ho dawn a ni a. Thirtute pawh khanin a bul tanga tawp thleng min lo thlir sak leh tur ngai insawmin kan inngen bawk ni se la. Tichuan bul kan han tan chho hmain pian leh murna te kan inzawt chho anga pu hnem tiin kan inko tawh mai ang a. Ih a hmasa in chibai le ka pu. Umm chibai le. Pu hnem kan inzawt chho mawp mawp mai anga i pian leh murna a thlahtute lam kha a hmasa min han sawi chhuah sak la tawh. E kei hi hei Danlung apiang hi ka nia. Sangha zakua 57, 58 ah ka piang a, Denlung khua hi ka pianna leh ka seilenna nia unau hi panga tunah hian kan la dam a, a piang zawng hi chu sawm lai kan ni ve a, marawh chu panga in min boral san tawh a, tunah hian panga pali kan la dam a ni, panga kan la dam a nih chu. Tichuan hemi khuaah hian in awm nge khaw hrang hrangah in awm darh ve tawh nge? Mizoram buai 66 ah khan hnahthil a sawi khawm kan ni a, chumi ah chuan kan chhuk thla a, hetia khua buluah leh theih a nih hnuah hian mi eng emaw zat an awm hnuah 1987 ah Denlungah hian kan chho ve leh a ni. A nih tichuan nu leh pa te khan in la dampui reng che em tunah hian? Dampui tawh lo e, 2017 khan ka pa in min boral san a, kum sawm leh kum sawmkua leh pahnih mi niin ka nu erawh chu 78 August thla ah hnahthial a kan awm laiin min boral san tawh a ni. I nu boral leh i pa boral chu kar hla hle mai maw tawh. A ni leh tu te hi engzat nge neih chiah le tunah hian? Tu hi 22 kan nei ve tawh a, chuan a khup hnihna hi pasarih kan nei ve tawh a ni. E a ni maw? E chu chhungkaw rual tak mai hum tak mai an nia Laiden lungpua pawh e chi leh kuang a thlah te nen in awm ho deuh dual dual mai ni maw? Nia helaiah hian ka fa theu pawh pasal fanau neiin an awm a hlawm a. Lianlungah hian keini chhungkua hi kan awm kim deuh vek a ni. Umm a nih tak chu. Kan sawi tawh khan Denlung khua hi Lalnu Ropui lian i tlawm ve ngai lo. Khua helaiah a khaw hmun hlui a thlan te pawh helaiah hmuh theih maiin a awm a. Hetiang khua kha a ni. Ropui lian hi kan sawi tawh chuan Zofa thangthar a tlema la nau nawi te ni lo tan chuanin kan hre thei mai awm e. Kan sawi tak ang khan pasal tha kan ti chiah ngam lo amarawh chu ramsa kan tih sahrang te nen pawha lo inbakaih nak nak a, tin ram mi kan tih te nen pawh ah thawm inhria khatiang a hun eng emaw chen lo tawng tawh ah ramhuai nge thla nge khatiang pawn a lo tih buai tawh amarawh chu hlauhna nei miah lo a ah a pal zam deuh mai mai pawh kha tam a ni. Chungte ni vang chuan zawhna kha a karkik deuh mai thei a. Chuvang chuan ngaihthlak dan pawh kha lo thiam ta ula. Tichuan i tawn hriat a kha ih eng atangin ka han tan ang. Ah tawn hriat i ngah si a, han sawi deuh mawlh mawlh mai lah tikhanin kar lakah ka lo tla zep ang a, tiraw? Ah tawn hriat han tih lem a, mite anga ngaihnawm tak leh a kum leh nite engmah hi chhinchhiah ve thlip thlep ka ni lem lo a. Amaherawhchu chu kei hi khawthim te, ramhnuai te, ramhuai Mitthi tiang hian a rapna leh hlauhna min neih tir lo vang hian ramhnuaiah te pawh hian mahni lung a rual zawk tia khawsa mai mai thin ka nih avang hian ah savawm te pawh hi ka tawng tam ve a, tin sakei te pawh hi ka tawng ve a, amaherawh chu Pathian zarah heng ang ka tawn hianin hlauhna emaw zamna emaw min pe lem lo a, vawikhat erawh chu ka tlanchhe ve a ni. Ka hriat sual avangin chungtiang chu ania ka satawn dan ve hi chu vawikhat hrui zik thei a ka dai vah i ka ram vahin savawmin khuai a lo la a ka chhak ah eng nge maw ri sawk sawk chawk a tia kan thlep chho kha savawm hi a lo bur ngur mai a thing bulah ka hel deuh a khua ro bawk sia a chhengchhe ang reng a thawm a tam bawk sia. Ka hruizik kheh pawh chu kheh zawm loin ka hel chho a, lungtum ka theih ang ang kha A zawn nia ka hriat a mi kan kuai phawk a then te ka ke in a lum mai tur kha ka dang a kan kuai khawm deuh dawn a lian deuh tak ka kawih khawm kha ah ka ke in a dang ka dawl nen ka zo ta lo a ka lum tang tir ta chumi tum chuan a pathum chuan lung lian pui pui chu ka lum thlat a savawm zawnah chuan. Savawm nge a tlan chhia a, a lung tum lum ri nge tih pawh hre loin a savawm nen pawh chuan inhmu tawh chuang loin thlamuang takin ka kheh zawm leh mai a, ka hrui zik kheh lai te kha chutiang te chuan ka tawng a, tin pasal tha ho hnung zuia hual lut a ka tan tumin sa kan hual tumin a bu kan hual chhungah khan a lo awm pek a, chu chu rawn hawk dawt ka hriat leh ka kap kar a rawn. Lut hi a inrual a ni deuh mai. A bu kha ka awmna atanga mau tluk vel lek a awm tawh kha a nih avang khan chu chu ka thlangah min phur thlu mai lo kha a tlan kual leh a, a awmna ngai lam atangin a bu lam atang bawk khan a rawn ti leh a, ka ip kang ve deuh zawk thin a, thuamhnaw chhan leh ama hmul nalna nen a pit tlang mai zel a. A vawi khat min phir tluk tumna ah leh vawi hnihna ah pawh chuan ka theih tawp chuan satin ka inhre ve a, ka chem kan en a thi leh hmul kai pawh awm lo va, a phek zawngin ka vua nih mai mai awm mang e ka tia, a vawi thumna tur rawn kawl leh chuan mau te ka chhawk a, chumi mau zum zak cheh chuan ka thing thi a, mau bul tlawh chhanin ka sirah chem ka dah a. A hrawk vel emaw a awm vel emaw ka dawh fuh theih chuan ka kar thluang a, ka sat thei mai ang tih beisei a ni. Tiang chuan a tum dan kha ngun takin ka en a, mit leh mit an insut a ngam taka lo dawh chuanin min rawn su mai ngam lo. Tin, a hram ri te a ring bawk a, ka bul hnaiah pasal tha ho silai keng an awm a, lo zam suh lo zam suh an ti min rawn au bawk nen. Chu pawh chuanin a vawi khat rawn hawk dut a, ka kap kar a rawn luh a, ka hmul thian ding deuh sawk bak chu vawi hnihna chuan hlauhna ka nei tawh lo. Chutiang ang chuan a ni a, vawi khat erawh chu ka ram en hrui hnang zam chho hi ka hmu a, ka it a, hnang tah mi te ka nia, eng tlang chehna tur kan la tur kha kan pawt che kha a ler bukah savawm a lo awm niin a hawk dut dut a, a rawn zung tuar tuar mai a, kan en chho kan ban badak kha ka hmaiah te a rawn zun khum kha inngaihtuah lawkna pawh nei loin ka tlan chhia a, kawr te rum ka zuan kai phei chu fit 12 tling a ni tikhawp a hlau chuan ka zuang kai a. Kan ri tura mite lo vat tawh lamah khan ka tlan chhia a, ka han thlen chuan ka mu der mai a, ka hah lutuk kha. A tukah mau fei te ka siam a, mau ro thar fip tha deuh kha ka zuk kal leh ta, ka ram enna ka tlan chhiatna hmunah chuan. Ani min hmu tlan chhe tur kha lo ni che ka niang chu. A rawn chhukna te kha a pilh thla nuai a, lei a thlen hnu pawn a lo tlan chhe ve niin a tlan chhiatna kan en chu a hnu lo te em em leh nghal a, ka thinrim a ti zual khawp mai a chumi tum chuan chu chu vawikhat min thawng thut a ka tlan chhiat chu a ni deuh mai a, tih lovah chuan ka han tawn ve chhun ang hi chu hlau lutuk lo hian kan intha then ve mai zel chu nia. Khami khanin ih khami i pawh chet avanga nangmah pawh rawn hmu chiah lo khan ani hlauthawng raka kha eh a rawn um tur che ngai han tlan chhe chiam mai Ni ringawt teh aw chhuk pawh la rawn chhuk lo a ler atangin ka hmai an rawn zun khum a kha pian a buk an che lui lui ta kha chu savawm a ni tih pawh ka la hre chuang lo ka tlan thut ringawt mai a ni tiang kha ka vawi khat tlan chhiatna. Ania min tih tum pawh ni lo. A hma a kan sawi min tih tum a min rawn phurh thluk tum pawh kha vawi khatna a ka hmul thian ding deuh chawt bak kha chu ka hlauthawng em em lo. Ka van nei khawp mai tih angah hian. Khatiangah khan nia rilru fim tak pawh i ni lo hmachhawn a, tam tak ni se kan tal bul kan chi a enga chet sual theihna kha a intan chu ni mai dawn a. Tlanchhiat tumah pawh tum ila min um pha dawn lutuk a, chuvang chuan ngam taka lo tih kha a him thlak zawk dawn ta niin ka hria tun hnu pawh hian. Khatia chem a insah pawh khanin eng he hu a ngai bawk si lo a, amaherawhchu kan sawi tak ang khanin ah Pu Hnema hi pasal tha kha a inti duh lo a, pasal tha tunlai pasal tha tih kan han sawi hianin sakap hnem te khatiang a kan rilru hian an lang a, amaherawhchu pasal tha dik tak mi huaisen ah mi huaisen te mitmeng hi chu ransa te pawh hian an lo hlauin an lo zah thin a, khatiang khan ni pawn mit leh mit a intawn kha chuanin Kha savawm kawlh tak mai sahrang kan tih pawh khanin a bei zui ngam chiah bik lo a ni. Khatiang te kha a nia, amah hi pain ngai tlawm tak a nih vangin pasal tha a sakap lam zawng chia kut hlei a ni lo va, amah chu a tawn chinah ramsa te, ramhuai kan tih, rammi kan tih ang te khan a ti hlau ve vak ngai lem lo a ni. Tichuanin an chhunzawm leh ta ila, sakei te nen pawh khanin eng nge in intawn dan khan sawi chhunzawm leh ta ila. A sakei tawn han tih lem ah Thlasik khaw vawh lai ania tuipui kamah khuan lui kal turin kan kal a, mi chul thlamah kan riak a, chumi tum chuanin khua thim fel awr piah khan min rawn rum thaih min rawn rum thaih mai a, mei eng an han zuai deuh khan a rawn hnai a, chuti ang chuanin min thawm hnai tulh tulh a kan hlau ve bawk si a. Sakei thawmte hi chu a mit thlam dan a na deuh a niang. Mei kan tuah eng a, thlam dap te kha rawn zen tlang anga min rawn man mai ang tih te hlauhawm khawp khan thlam kha a hnaih a. Chuvang chuan thlasik khawvawh laiin thlam tap chhakah mei sa ti lutuk inher inher khawp a awmin thaw sa phungin a lei tap lei chin bel khan kan awm a, kan thian dunin. Chu pawh chu lo dam a ka thianpa pawh chu ka kalpui pa chu. Chutiang chuan a tuah theih zawng zawng kan fawm a thlam chhungah thlam tih awng thei zawnga tuah en tur han lak kha kan ngam si lo. Chhuar zawng zawng leh rap chunga mi zawng zawng kan tuah zo a, tiang chuan zankhuain hun kan hmang a. Mahse tukkhua lo var chuan a thawm kha kan hre ta lo va, keini pawh Lui mawng lamah puk nuam tak riahna thin a awm a, chuta insawn tur chuan kan chhuk thla a, chuta kan chhuk tur chu ral lehlam kan han hawi a, lungpui chungah hian a lo bawk a, a lo mu thlu suar suar mai a, mahse sangha vawm tura kal kan ni bawm te kan nei bawk a, rawn hleuh sela rawn kai hmain tui ami kha bawmin kan vawm anga kan in. Ralring hman dawn tih kha kan hre ve a, hlau em em tawh loin tiang chuan kan kal liam sen ve mai a, chu pawh chu a hranpa taka han inbe emaw tih anga han sawi tur chi a ni lo, a thawm kan hria a ni mai chu pawh chu. A ni leh tikhanin a thawmin hria amah kha in hmu nge hmu chuang chian a thawm avang khanin a vel kual reng chu tikhan a hel reng chu tiin hre mai nge a hnai viau mi? Hnai viau e, mahse Mei eng a awm zawk kan nia ni kha thim lama awm a ni bawk a, han hmu turin kan dak ngam bawk lo a, min hnaih hle nain kan in hmu min kan hmu miah lo chumi zan pawh chuan. A sapui rim thang rim chhia kan tih ang chi enge sapui ina khatiang a vela hnai vai ang kha chuan a rim te pawh kha an lo hre thin a khatiang han a rim han hriat ang chi hian eng nge in hlauhna avang khanin khatiang lam pawh kha in ngaihtuah chang tawh lo nia kan ngaihtuah chang tawh lo rim a awm leh awm loh pawh ka lo chik lem lo bawk ka hre lem lo a rim pawh khatia mei puiin an chhep hluah kha chuan mei eng ah kha chu ah rawn tawn ngam lo tura in ngaihna avang hian chhawm hluah hluah mai nia kan chhawm a keimahni kha mei bulah kan awm a mei rim leh khatiang kha tam bawk a. Engmah sarim pawh kan hre hran pah chuang lo. A nih tak chu. Tichuan a tuk an inhmu ta. In zana in hlauhthawn ang kha nge lenga zinga inhmuh khan inrina a lo lian nge e. A len chu a lian fu mai aw. Tuipui li te chu a zau ve a ral lehlam lungpui chunga awm kha ni nain a sei tha riak ruak em mai a taksa pawh a lian fu ang. Hemi Discovery Channel kan tih te khatiang kan hmuh ang a chi a sakei pangai keipui kan tih ang chi a awm deuh Aw chutiang chi chu ni zia kha maw a hnu pawh lian fu a ni tak chu a ni leh rammi kan tih thla in eng khami ah i kalkawnga i scooter a i chuang khang tianga an rawn tih buai ang chi khatiang kha han mi han sawi khai sak leh ta la tawh e heng pawh hi mit ngei an mahni An awm dan pawh han sawi chhawng tura hmuh ka nei chuang lo a, an thawm hi chu ka hre fo mai a, tin a thawm ka hriat ho hi a rap awm zawnga. Thawm pawh hi ka hre ngai lo hrim hrim a. Aah scooter ah erawh chuan zanah hnah thil tang ka haw chho tur kha hniam lawih khawp hian ka hnungah a rawn bet ve a. Number one a kan kal tur pawh hian min zo tha lo va. Chumi hma chuan kan veng te tho hi a chuan beh sak tlat a. Pahnihna a nawr a nawr ngai khawpin an kal kian san hnuah chuan Nufa an nia chu phei chu an inphur a tluang takin an kal ve leh mai a, tiang chuan khulai kan inkarah khuan midang pawn an lo ti ve zeuh zeuh tawh a. Chu chu khawilai hmun mawi tih kha? Hnahthel leh Denlung inkar khulai lawkah khuan a ni. Kei pawh chu chuti anga hniam sawt khawpa an kal takah chuan number one pawhin min phih kal zo mang lo a, i va ngeiawm e ka tia ka kiuin vawi khat chu ka va nghawk ka Mahse amah pawh ka nghawk fuh chuang lo. Chuti ang chuanin kan vau deuh a, thui fu chu a chuang lui tho a, a hnuah chuan kang awk hian ka hria chhuk laiah chuan phurh chu ka nei nain a hmel pawh ka hmu chuang lo. Mihring phurh ang mai khatia taksa lum leh engemaw a helaia ih hnunga phurh han tiang kha awm chuang lo khan a chuang a nih rinna khan a pawh dan dik lo khan i ring hlel a i va nghawk mai tihna a ni maw? A hniam sat a. A lir chak thei ta bawk si lo khan phurh nei ka nei tih kha chu ka inhria mahse ka kiu a ka va nghawk pawhin tumah nghawk fuh ka nei chuang lo a kan pang pawh a indek chuang lo nih chu. Chutih hun lai chuan chulai bawr vela chu tun ang tho hi nge ngaw a la chhah viau em? Chhah chuang nang khuti reng tho khu a nia mahse kei chauh ni lovin hei kan veng zan haw ho hi chuan chuti ang chu an nei zeuh zeuh tawh a mahni lawk pawh khan Scooty a ka kal kha a thi ringawt a, a thih rual khan a light a thim a, a light a an thim khan kawng chhak leh kawng thlangah hian Tun hnai mai maw? Aw tun fur tawh hnuah hian an ri sung sung mai a, a hmana mite ho bawk khan nih dawn hi ka ti rilru mai a, ka fate ka phone a, ka scooty nung thei lo min rawn hruai rawh ka ti a, ka fapa bike in a rawn chhuk a, engti zia nge tia ka hre lo a thi ringawt ka ti a. An en a, an self a nung tha ve leh mai a, kan pa fa chuan kan kal leh ta mai a. Ka fapa khan min ngaihtuah deuh nge ni, min chhawm ta zawk a, engmah kalkawngah pawh harsatna tawk loin kan thleng leh ta mai a. Khulaiah khu chuan kei chauh ni loin midang pawh hian an tawng zeuh zeuh a. Hmuh an awm pawh ka la hre chuang lo kei pawhin. A mihring tih nat tum lam pawh ni lo khan khalai han chhaih buai ve, han tih buai deuh hrim hrim kha an tum deuh chu nih hmel maw? Kei ka hriat ho hi hei mat kamah te pawh hian ka riak a, hmawng lerah te pawh hian zai them them te, eng hla ngen sak tih pawh hriat loh lungrual awm taka awm them them te, tin naupang thian za ho hlim taka awm anga thawm te. Tiang mai mai te hi ka hriat ve tawk chu nia, puitling tan te chuan han hlauh chi kha a ni lo a, tin tum khat ka chak ai chhit erawh chu a ngeiawm zawngin an awm ve a, torch light battery a letling zawnga dah thin ka nia chhun lamah khua thim hnuah a dik zawnga han thun tuma kan phawrh kha ka thun leh tur apiang kha rawn pawk chhuak zel a, thun thei loin. An nui leh ham ham thin naupang te te ho hi. Zan thim a ni tawh sia battery pawk chhuak kha ka dap hmu mai thei thin si lo a ka thinrim khan in va ngei awm mai mai e ka ti kan hau a mahse an nui mai mai a ka thun dik thei chuang si lo a ka chhit theih loh bakah thun dik thei pawh ni la chhit zui ka tum tawh lo chu chuan anmahni ka hlauh vang ni lovin Chakai ka hmuh pawh ka inring chuang lo a, thim thamah ka hawng a, zanah keimah thlamah ka riak a, an rawn kal leh duh tak a, ka tia nam thlak te leh kawngka te hawngin chu pawh chuan thawm dang pawh ka hre leh tawh chuang lo a, chutiang mai mai chu nia Pathian zarah heng tih ang thawm neuh neuh mai mai te hi chuanin min ti hlau ve lem lo. Pa tam tak ni se khatianga an thawm i hriat bawk sia i thil tih tum ti hlei thei lo a, in awm tawh hnuah thim thamah a inhawng a tikhan ah an rawn kal leh duh takin tia kawngkhar te hawng a thlam lam thlak te pawh in hawng ta pa seh hel ve tak pa luh lul ve tak i ni tih chu chiang reng mai a, tam tak ni sela chuanin ram han riahna chi pawh kha a ni tawh hmel lo a, ah a rang a rang in lam pan vang vang na tur kha a ni chutih rual chuan thim thama in lam pan a maw a khawi zawng pawh kha ni sela. Hmulthi kha a ding sung sung duh hmel a, amarawh chu nang chuan hlauhna nei lovin an lo kal leh duh takin tiin kawng i lo hawn sauh sauh amarawh chu khatiang taka engah mah ngai lem lo tu hlau lo tu kha chu tihbuai nawn emah pawh chiah pawh ngai chiah lo ni anga tawrh an reh vang vang chuan. Kei hi eng angin nge min min hmuh ka hre lo va, keimah inhmuhnaah hi chuan ramhuai chunga thu neitu ah hian ka inngai a maw? Duh dan dana hau ngam leh thuhnuai a dah thei ang tlukah hian ka inngai a. Chuvang chuan hlauhna hi ka nei lo reng reng a ni ramhuai te mitthi ka rap tih ang thla hrang an tih ang chi te pawh hi ka van nei khawp mai heng tiang kawngah hian. Piang danglam bik mi piang danglam bik tak zawng i nih chu. Ni a hei tunlaiah pasal tha than thu te kan ngaithla thin a. Hetiangah pawh mi bik a changtute ramhuai te pawna an beih tak tak ngam loh a thu an zawm thin kan tih ang deuh chi chu i nih reng a, i kut leina leh engemaw ni se chuan sa ah lama ah eng nge ni ram chhuah sakah lampang chi ngaihven leh ka tiang a kut hlei chu ni ila a sa te pawh i kap teuhin ka ring tlat a ni. E ka kap thei lo aniang tun hma chuan ka tui ve a silai pawh hi kan pu tan ve a. Ka silai put tan lai chuan dawr te leh sakuh te hi chu kan kap ve a, ka tui chho tulh tulh dawn na ka hriat lai khan Aizawl ah ka zin a, kawng sira mitdel kut dawh zai ka hmuh khan ka rilru hi a khawih lutuk a, chuan kan hawh ka hawng ta a, kan dam lai hian kan chhungkua hian kan mit lehlam hi i mitdel tan i pe vek ang u. Ka ti a, ka chhungten an ngam lo va, electric vengah khawn hnahthial ah khawn kan u, ka nu u a awm a, kohhran upa ve tho. Kan chhungkuah hianin thil sawi tur pawimawh tak a awm a rawn riak chho langin ka ti a, mit pek ka duh chhan te. Chulai chuan zel ang deuh mai hianin kan chhungkuah hian mit kan lo pe a, kan mit lehlam hi. Mit lehlam char vekin. Khawi biakin nge ka hrelo Aizawlah sawn upa thutna lam tlarah hian ka nupui fanau te an thu tlar a ka inthu te ka lo sawi a, chutiang chuan mit pek chak lutuk khan ka nun kha hun rei tak ka hmang a, ka chhungten an ngam tak loh hnuah chuan Pathian rawngbawlna kawngah pawh hian ka chauh phah a mawni dawn ni ka tia chuan vanduaina kan tawk chho ta a nichinah an sawi tawh ang khan scooter ah ka accident a chuan ka mit lehlam hi khaw hmu loin a awm ta a vawiin ni thlengin ka khing khang ruh te tliak a ka ban te tliak a ka lu a khi a ka ngum a khi bawk a chutang chuan silai pawh pu thei loin. A kah pawh kap thei tawh loin chu chang chuan ka awm ta. Ka mit lehlam ka pek lohna Pathian hremna ka tawkah ka ngai. Tunah pawh mit ding lampang tak mit han siai a, silai han en zawnna tur ber lam hian khua hmuh tak lo vang hian ka pu ngai tawh lo. Sa hi chu ka la kap lo, sakuh leh dawr tih bak hi chu. A nih tak chu a ni leh chu nia i tawn hriat kha tikhanin ka han ngaithla a naupang te ih in hun laiin eh school te in kal thuin ka hre lo a in ram engtik kum velin eng nge i ram tan kum nia. Eh ka ram tan kum hi ka u te kan van duai a ka u ten min boral san hma a rualpuiah pawh hian ka rualpui te ka kawm ngai lo a rual u te zel kawm ka nia. Ka ram tang hma ve khawp mai 71 ah chuan ka ram tang tawh. Chutah chuan kum engzat vel mi a nih? 71 ah chuan kum 14, 13 ang vel ka nih chu. 58 ah ka piang a, ka ram tang hma viau. Lehkha pawh zir hlei thei loin kan awm a. Rambuai avang khan hnahthil ah sawi khawm a nia, a rambuai hmain Denlawngah hian primary sikul kan kal a, hnahthil ah kan han chhunzawm a, ui thak te kan vei avangin zirtirtu ten chawl hrih turin min ti a, kan han chawl a, kan kal zawm thei ta lo a, pawl hnih thleng chauh ka kal a, mahse pawl sawm tal pass ka duh avangin pawl hnih atangin Hindi pawl rukah leh sikul pangngaia pawl riat zamin mi lehkhabu hawh chawpin ka zawm ve leh a pawl riat ah ka bawhkan nasa deuh a pawl hnih atanga pawl riat a han bawhkan chu a har ka tia. E, zirlai thlau dawn se tawh. Nia. Mizo tawng pawh inzawm tur leh tur lo pawh la hre mumal mang lo khan pawl riat a kan thu chu a zahthlak duh ang reng khawp mai. Chu chu i pass reng em pawl riat chu? E, ka exam ta lo. E, e. Keiman hreawm ka tia ka man loh lutuk avang khan tin kan harsa a inhlawh fak te a lo ngai a. Unau zinga upa ber damah chuan ka ni avang khan ka exam ta lo a, pawl ruk erawh chu Hindi pawl ruk erawh chu ka exam ve. Ka kal rual a zan lamah Hindi ka zir a, chhun lamah sikul ah. A ni leh, ka pi nei ni engtik kum in nge nei, i kum engzat mi ni nge nupui nei? Kum sangkazukua sawmnga pasarih ah ka piang a. Sanga zakua 76 ah kan innei a, kum engzang nge ka nih chu aw. Nga sarih piang a, sanga zakua engzat maw ka innei tih kha. 76 ah. Nga sarih sarih ruk. Kum 18 na turah ka nei anih chu. Amah chu kei chu ka sawi tawh ang khan aia rual u te kawp reng ka nei naupan lai atangin ka inti tlangval hma a, kum 16 ka niin fa ka nei. Kum 16 kan infa ka nei a, 76 ah kan nu nen kan innei a, kum 20 ka nih hmain fa pahnih ka nei hman nih chu. Amah chu khati hun lai kum 20 te kha chu in lang senior riau tawh em? Nge lan ni vak chuang lo, senior vak chuang lo maw? A ni leh tikhan nia tunah khan kan han ngaithla in ngaihthlak nawm khawp mai. Khami ni lo kha enge han tawn hriat ngaihnawm tur chi thil tute pawna ah ngaih an la khawp kham pawn ka ring bik lo a, ngaihthlak nawm khawp mai a. Enge maw han sawi tur kha lo awm ngei ka ring a, min han sawi sak leh Nia kha ramhawi te leh savawm ka tawn dan te kan han sawi a, thil pakhat dang kan sawi leh duh mai mai chu. Hei tunah pawh hian ka rualpui te leh ka ai rual u deuh te pawh ka chanchin hre chiang tu te an la awm vek a. Thing hi thei tak ka nia. Ih a zar ka ban phak tawh chinah chuan kep tawh lo a, taksa invawr chho a, a kakpui a han in la chho thei mai ka nia. Ka pakai tur leh ka zawh tur pawh hi ka kut hmawr ina A hnah dang ka man chuan balance ka siam a, chuti anga zawh ngam ve thin chu ka nia. Chuvang chuan kan harsa bawk a thingtlang a awm kan nia, zawngṭah rah hun lai te phei chuan zawrh tur zawnga daiah te leh lam hla deuhah te pawh thing lerah hian lawn lawn thin ka nia. Zawngṭah lerah hian vawi hnih ka che sual a. Ka duh thlanna ve ve ang a ni, ka chet sual dan hi. Vawi khat chu a kung a lian si a, kakpui a sang si a, ka lawn a kakpui ka pakai zo lo va, let leh mai ka tum a. A let zawnga kan tawlh thla kha ka kawr a hlim vek a, chuvang chuan ka dul bun zawng zawng hi pilh vek tawh avangin ka tawlh zui ngam tawh lo va. Hnuai lam kan en a, ka thi ang nge thi lo ang aw ka tia. Mahse ka tawlh ngam tawh miau lo avangin ka theih ang tawka chhak deuha tla turin a bul thlang lam kha kham a nih avangin a bul chhak zawla tlak theih beiseiin ka tla lui a. Chuan van neih thlak takin chulai thlang lawka ram neitute chu thing tuai sa tan rawn chhoin min rawn hmuh a, min rawn bawih sawm a. Na lutuk lovin insawhna lutuk lovin ka chhuak thei a. Chu lo leh chuan a zar dang thingkung eh zawngṭah kungah bawk a lerah ka zawh phei a hei hian min zawng em aw tih kha ka buk ka buk a min zo lo ta se tla ta ila a nang em tih ka ngaihtuah a a ler ami kha va lawh hram ka duh bawk si a ka zawh phei a a hnuai lam kan en a. Seiril bawn buk deuh mai hi a awm a, tla mai ila a zar nen a nih chuanin khu khawn min dang a lei thleng loin ka tang thei mai ang a ka ti a, ka zawh lui phei a, ka hlauhthawn ang ngeiin a zar a bal a chu chuan ban ka phar a zar ban rualin a bal rual khan ban phar khan tlak tlang a har deuh turah ka ngai a. Ka zuk bawk ve mai chu pawh chu Seril lerah chuan Seril bawn karah chuan chuan Seril bawn karah chuan ka in ka lawh tum ber zar a kha ka tlak thlak pui avang khan thu chungin ka lo va ka chhuk thla ve leh mai a ka van nei thei khawp mai tiang kawngah hian. Thing ka huai lutuk avang hian chuti vawi hnih lai chu ka che sual ve a nih chu. Aw, hei van nei chu zawng tah kung atanga tla te tei tur hnu phei chuan dam chhuah pawh hup phurh awm nge a sawi hlauhawm viau thin a, zawng tah kung atanga tlak te chu thihna hlauh a ni tih te pawh an sawi chuan mah chu i van nei a, chutiang ang zat vawi hnih meuh in che sual chung pawn tunah hei Pathian khawngaihna zarah heti ang hi thiante zingah hian thiante hmui hmui leh thiante kep ngai a awm hi eh nu leh pa chhan atang pawhin ka hlauh ber leh nu leh pa pawhin a min zirtir nia vang hian eh tlawmngaihna kawngah te chawhmeh zawn nikhuah te pawh hian eh thiante kep tum ve ran thin ka nih avang hian lui lam han kal te pawh hian tui hi ka ngam a tui thiam a sei tur chu ka ni lo a ka pa erawh hi chu tui thiam a nia eh tui tla te pawh zanah te pawh lut a chuti anga chhar leh hming thang tak chu a ni ve a kei erawh hi chu tui thiam a sei tur chu ka ni lo mahse ka ngam hrim hrim a tui hi eh chet sual theih ka inring lo a tuiah hian tum khat chu hei kan khawtlangah hnahthialah Vanduai thlak tak maiin a rualin mi panga lai tui an che sual a, chumi zawng tur chuan a khaw nawtin hnahthial ami pawh kan in au khawm a, khaw chheh vel ami pawh hruaitu ten a veng vengin chan an sem a, lui mawng lamah veng chan sem bak a kal tur tlawm ngai an zawng a, chutah chuan ka hoin pum pahnihah kan chhuk thla a, vanduai thlak deuh maiin kan che sual pek a chu chuan a tui hi ka ngam hrim hrim avang khan mahni sahim na ringawt kha ka ngaihtuah lo a, kan thiante che sual zawk te kha engtin nge ka chhan thei ang tih kha rilru a awm nghal a nih avangin khatiang anga tui lian kara awm kha kan thianpa kha ka zuk man fuh a ah la chiang ber a kha a bak kha chu thing luangah te an lo inham a vau ka malha lo a tuipui silah te a khauh lai ami kha ka zuk man fuh hlauh a ka kuai kam ka a a kapah ka ring ka rawlh a tiang chuan ka phur chhuak a hemah pawh la dam a tunah pawh hian nia tiang te chuan tui te pawh hi ka ngam ve viau. Dai lo a hleih leh tawn lo a hleih pawh i nei lo a a ramhnuai mi hi ka nia ti mai ang a ramhnuaiah hian ka tal tam a lui han kal ni khaw pawh hian buk zar mang lo te hian ka awm mai mai a chang leh chuti anga tal mai mai thin chu ka nia vang chuan eng eng emaw hi chu tawn hriat mite tana ngaihnawm tham ni lem lo hi chu ka ngah ve khawp mai. E tuna rawn sawi chin ah ringawt pawh a ngaihthlak a nuam a tichuanin tuna kan inzawh bakah khan hei tawp lam kan han hnaih dawn tan tawh mek a hun te hi chuan ngai la han inkawm deuh char char ila ngaihthlak pawh kan la kham lo a amaherawh chu Kan hun tawp kan lo hnaih dawn tawng a, tuna in rawn sawi bakah hian i tawn hriat eng nge la nei leh thlirtu mipuite hnena han chah duh te i nei em khalai kha han sawi leh lawk la Chah duh em em chu nei lo a, tawn hriat zinga thil pakhat kan sawi ve leh mai mai duh chu kal hi thei deuh mai ka nia. Vawikhat chu ka ni Chengpuiah heta tangin Ralvawng a nia, Ralvawng thlangah Chengpui a awm a, Luhkapuiah a tla a, damdawi rawn ngaihtuah rawn tia. Tlai dar thumah hnahthil tangin ka chhuak a, che ei dawnah chengpui ka thleng a. Tin kan inneih dawnah hian ka pa in inneih chawhmeh zawngin luiah kal a tuiah a tla a. Chu chuan matkam daihah khuan lo kan nei a, matkam atangin kan hawng a hnahthil atangin tlan hlirin ka pa tui tlak nei ka tlan thleng a. Pathian zarah Pathianin hriselna min pe a. Kal hi ka thei khawp mai kalkawng kal hi tun hma tlema thalai nih ve deuh lai chuan chung te chu kan sawi mai mai a kal hi tin tlawmngaihna kawngah hian ka pa te min zirtir a nihna ang hian kan ram tan ve laiah pawh lo sul kan han hawn hian saruak a hawng thin kan nei thalai te chu ai upa leh tar chak lo zawk te. Hmeichhia an nih pawn hmeichhe hnamin ka phur thiam tho a, an phur te ka suan a, tin upa lam pu tar deuh an nih pawhin nghawng kawl an tih pawhin an phur te ka suan a chutih ang chuan ah feh hawn pah a. Pi leh pu upa zawk te kan chhawk te pawh hi mite pawh hian an hre ve reng thin a, a nuam ve ang reng viau engtiang kawngah hian. Nia hei tunah pawh hei tiang kum zat i ni tawh chung pawn i that lai hun han hmu phai la chak awm khawp mai i ruak khau a i palian tak i ni dawn tih chiang reng mai a, i duh thal in pen chuanin nu tlem a. A chen ve ve deuh tan chuanin i kal pangai chu um dawr dawr tham i ni dawn tih chiang reng mai a hetiang chuan hei tlai in kan kan pen deuh thauh thauh chuanin ah kawngkal i sawi tak ah khanin nia kawngkal theih tak mai paviak tha thil tih reng reng pawh ti dem dem ni lo a ri deuh bawrh bawrh ri deuh buan buan chi nih ka ring a hnathawk te pawh han tih dem dem ang chi kha a nih hmel lo a paro thap tak mai thahrui pawh ngah tak i nih ka ring a. Pum ruai ruak hau a, tin nia kan han inzawt ta malh malh a, ngaihnawm tak tak a han ngaithla a, ih china kan sawi ang deuh khanin khang lai hunah kha chuan tlawm ngaihna nen a kalkawnga tlem a tar chak lo upa deuh te chhawk duhna rilru deuh te pawh a nih ka ring a, khatiang a lo lam atangin hawn a eng emaw rit chak han Ih la vak lo a eh thing tuah te pawh han pum ang lo in tih lai khan ah eng emaw han ah puat leng leng thil tul la kha chu in nei dawn in a chiang reng sa mai a ti lai mizo Ah thing tuah te pawh pu haw tura pa ten min tih hian ka nu leh pa min hrilh a nih avang hian ni danga lak remchangah tar chak lo zawk te um phak a an lo awm chuan hei chu ni danga lakah ka ti ka pu te pawh hi ka tung a aw ka chhawk ve mai a chutiang te chuanin ah Mite chu tluk lo mai la ka theih tawk hi chuan mi tana tangkai hi ka tum ve thin ka tlangval laiah pawh. Aw aw e ropuina ngaihnawm e ne hun ten ngai la han inzawt chhuak zel ila ngaihthlak tur tam tak a awm a tin kan sawi tak ang khan ih a tirah kha kan sawi lova Denlung khua hi Hnahthial district ah khawthlang lampang Hnahthial atang kilometer thum vel a ni ang. Aw tunah hian kawngpuiah tun hma kan kar kawngah hi chuan kilometer khat leh tih chauh a nia kan chhuk ngawt ngawt a kan chho leh ngawt ngawt a kan thleng mai a tunah chuan a zal zawngin motor kawng te kan han lai a kilometer thum leh a chanve ang thuak a ni ve tawh tunah chuan. Tikhan nia Denlung khua kha La hre lo kan awm e, khawi laiah nge awm tih te kha a hriat loh ve thei deuh mai. Mizoram khua hi a khua hi tam ve ang reng a, chuvangin Lenlung khua hi Hnahthial District khawthlang lampang tuna motor kawngah chuan kilometer thum leh chanve vel a hla a ni a, a lang thei mai a, Hnahthial khua pawh a lang ut a, khaw nuam tak mai hei khawbul ram ngaw te an nei tha, an khua hi a boruak a nuam a, ngaw neih that vang nge ka hre lo a, Hnahthialah kan awm a, thlanin in bual deuh phat phat a. Denlung pawh ka han chuang kai a, boruak a lo dai nuamin lung te pawh a leng thei kan ti hial a ni, vawiin tlai lampang te pawh khatiang khan a khuai kan vawi khat kalna ni chungin kan tlang nelin kan ngaina nghal em em mai, khaw nuam tak a ni a, helaiah pipu sul hnu kan tiang te pawh hmun pawimawh tak tak an nei bawk a, hengte Zoram mipui helai keimahni channel kal tlang a lo thirtute pawhin Denlung khuai tlawh chhuak a, a hmun hma a chin te pawh va bih chiang a, hmun nge kal tur pawn kan insawm ni bawk sela, a mipui cheng te an inlungrual an fel em em mai a, ah mikhual nih pawh ka inhre lo khawpin kan tlang nel nghal a ni tih kha kan belh ve zawk duh a, chuanin ah tuna kan inkawmna chu kan lo duh tawk dawn hnai tawng a, ah pulung hnem a. Hun tha tak min pe a, hun chep tak karah hei tawnhriat ngaihnawm tak tak te kan zawhna te min han tihhlawh tin sak a, i chungah kan lawm a, i dam khua lo sei sela tih khan duhsakna kan han hlan mawlh mawlh che aw. Umm, he kei pawh ka lawm e. Umm, awle tikhanin Pulung hnema Denlung khua a tawnhriat ngaihnawm tak tak te kan ngaihthlak kan thlir ho theih te chu lo ni leh ta a, kan hun lo kal leh zel tur kan channel te min lo thlir sak a, min lo hlut sak zel turin thirtute. Kan insawmin kan inngen nawn leh a ni e, kan lawm e.